Min tharo kal don bron bele to sum che in thei ni ro ni lo ka tha thei lo che ka pangai che eng ting ne ka thei ngut thiang che ka ti swal po si lawa hetia min kal san ngut chu ka du lo ikal thei lawang ikal don ani pon thu dik sha chu ka phu ve lo wem ni ka mangai to lo che chiam to kem ole ani chuan kal ta che eng tika emo thin lung hlan tel chi lo chi a mangai na hlan tu che iton ve huna chuan thin lung zong zong mangai tu che hi min langai ve nge yang pian nun le na hi a omani ngai chuan him te ka leng tu turin ka tan lo piang ve to ro mang tha piang nun le do